Ngur in awmpui kha tun chu positive a ni tawh lo e. Tinge in tah than reng bik phei ru. Hei. Lau reng rengin in awm a fimkhur takin. Kan sawi ve lawk na TPCF lampang atangin hei hmannia kan in test a kan in hmu ta tuk tuk mai a khilai hmunah chawp leh chilh bawk si a ruah te lo sur dawn bawk siin an tawngtaina te pawh kan hmang thei lo a khatiang kha kan inhnawh thla hawng hawng a ni a chuvang chuanin min ngaihna thiam kan han dil a hmasain tin hei thu kan awi a biakin kawngkhar te pawh kal loin tikhan kan dah mai a. A tumah kan chhuak lo lo a, a lawmawm khawp mai. Tin, chutih rual chuan hei committee in lo pass tawh angin khami TPCF khami kan in test ni leh a hnu deuh hlek a damdawi lak man zawng zawng kha biakin lampang atangin an tum sak cheu a. Tin, chumi hnuah khami chah neuh neuh ho zawng zawng pawh kha hei Pu Samuel Ramruatan an tum a tum sak cheu ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Tin hei i helai hmunah kan awm a, thu kan awih tlang a lawm awm a, chutih rual chuan kha bialbiak lampang atanga an sawi ang khan mask hreng kha kan theihnghilh lo ang a, engtik lai pawn hreng reng tur a ni. A chhan chu i kan la theh darh thei tho a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Chuan Subir Subir Sinha ko dono ko abhi kya hai jo jitna dawai manga tha usko matlab फेलोशिप का तरफ से सब कुछ हम लोग दे दिया हाँ इसलिए बाकी को देना जरूरत नहीं है जो जो पीछे में मांगा था उसको भी और समुएल साहब ने सब कुछ दे दिया इसलिए खुशी का बात है ताली बजाना था सबको ka tawngtai zuah kan ding vek a lawmthu sawi tawngtai na kan nei anga kan ding vek a Lalpan tawngtai dan min zirtir ang kan tawngtai rual anga tin Chumi hnuah chuan chulai chuanin thla kan la ho lawk dawn nia i nakinah selfie pui duh te pawh khanin in selfie vek thei certificate kha le Pathian hnenah lawm thusawi tawngtaina lo nei ang u. Lalpa chungnung ber van ami helai hmunah tuirial biak inah te kan rin phak reng reng loh thil Covid 19 vangin mi heti zo zai mai an awm a, chutih rual chuan Lalpa hmangaihtu tam tak i pe a, helai hmunah phang lovin anni te pawh an awm niin kan hria, kan lawm a, i hnen lawm thu kan rawn sawi e. Chutih rual chuan petu te zawng zawng pawh Lalpa nangin malsawmna tam tak vur la, tin dawngtu te pawn hlim leh lawm taka hlim taka an dawn ngei kan beisei bawk a ni. Tin hei Lalpa. Ni hnih atangin ni 13 ni te vawinia helai awm zawng zawng te dam lohna avanga awm te Lalpa release theia an han awm te kan lawm a, heng hi i hnathawh vang liau liau a ni tih kan hria. Chuvang Lalpa nangin min thlah tham lo a, min awmpui a min chenchilh zel turin leh he tuirial khawtlangah te pawh Lalpa heng test te pawh kan la nei leh dawn, khulai lawkah pawh Covid 19 avanga awm hrang te pawh an awm a ni. Chung zawng zawng te pawh chuan Lalpa harsatna tawk lo a, damna famkim nen he hri hi nangmah nena kan do zel theihna turin i kutah kan za vangin kan rawn hlan e. Nangin kan kan thil tih te a tha a awm te nangin mal min sawmsak zel turin leh min awmpui tlat turin Heng hi min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Le kan zavai lo ding ang. Tawngtai rual ang. Kan Pa van ami i hming zang rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanan tiangin lemin ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil sualtute kan ngaidam angin Nang pawhin kan thil tih sual ngaidam ang che, sual tur thlenna min hruai suh ang che, sual lakah chuan min chhandam zawk ang che, ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan i tan si a. Amen.